AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdonia pasal tha ral do tona bung kwana ziak tu marina punte achiar tu ediala pa punte sitlang khuatian an pasal tha ral do chuak te hlotling taka an lo hon an be seilain hapta khatdo aliam to po chuan hon tikreng om thei si lo an chanchin riat turla om talo chu kho ala chuan ral do chuak ve lo tlangwal mi somna or chau an ni to si an ni le zel chu chanchin ngai changa tir chu an lau thong ni ber to mai klum te thlirin an lo thir ve ngot ngot maya hapta khat aliam le meu chuan chongnot lai to taka hian tlangwal pakhat chu chaw ti hriat takin khuwa chuan aron wak thleng lol maya khuwa mi te chuan an lo hремang hau lo mai lal in chu apan ram rama lal in a thlen chuan alum lut ti hi nirngot mai chutia tlangwal chaw tak mai lal in chunga ni kho hремang lawa lo lum lut top mai chu angai na hriat lo mel tak hian an lo thira chu tlangwal chu an en chian nak chuan an khom hei thai fa pa kap dola ni ti chu an hre chuak ta an phu chiang lam kher mai arang rang chuan tlangau pa chu bol pu ko tirin an endik zungzunga bol pu chuan mun thuma hliam atura athisen a hlo nem em boka chomu mal a elo ti a hriata a tram chhol ani ber mai hi ei tur kha ei tirila ma se tam tak chu voile khata chuan a chiri lawang a hantia tui an han tula an no reilo te a chuan aron har ta dewa so chu ei mai thai tur chuan anan bot sai zungzunga klem te anei tir nu chuan aron meng ve peita lalpa chuan ngak lel tak mai hian dola in chanchin isoi thei to em ti in a han zot deuh sek maya kap dola po aron harta kha chuan lalpa keima chi adamin karon kir thei ni a chaw lu tuk chu a han chole ri phot thina zoi buanga lo tong chuak le in khwa kan thlen main milula khama khan min lo lambuna kan tan chet ngai na om lol lo ni ke ero chu khatia khama khan lung min ron lum nan ta ka khan min nol thanol maya ka har chuale meu chuan khwa po alu thim vek to mai ka tlak thlak na mun chu asang boka ka in so thlak na hliam ka tur thak maya thisen ka hlo nem bok si engma ka hre talwa atuk zinga ka harle chuan ka thian te po ka bul lok loka nun na nei to lovin an lo let phung mai bok ne duangin ka che son thei bok si lo ka chet lakin thisen ka hlo nem zual zel bok si thui tak po ka wak son hlei thei lawa in no por na tur ka mu thei angin ka han dap khoma ka por khop po chu vai turin katlin ngang lo chu ni a han chol hadam le te phota keital chanchin thil turin kadam kho chuangai ni ti in keima le keima ka in pui mol mola a to pa chuan khuwa karon thleng thei ta ramani a han ti meu chuan lal cheu phung meu po arum kok mai a pasal thate a han ma chuan le a chem thra lal thina wangin tuna zong pasal tha te soitur po anei to lo mai po ni lovin tlangwal po anei to me lo zo khani chem shalal ti hi shelo kanom tak lovin torot taka lal shrotemo mani theina le tumna in tilal chop tina ani deu berome lalpa chuan kap dola hi anin lama pachol hadam phut sela bol pu hian uluk takin enkol zui bok ro se zanria ete po ahun titi to boka tlangau pa ka khon bolu pa te kha zanri ei khamma taka kalal in lo moilom te se chuti rolin valopa som thataka ilo ko tel bok don nia ti in a han hril ngala mi pui ho chuan an pasal thate an boral vek thu an hriat meu chuan in tin atang chuan trap roi thom chu aron chuak ta chu maya chuta meu zong lalpa po amit tuya tla hial mai
athil ti ra thalo chu amu chho mek chu ni apasal tha kaltur ten top san mai ya thange anti lai khan a hai der sakhania a in chhir to kher mai le zanria ekham nulama chuan lalina khon bol patele valupa som thatate anon kai kim nu chuan lalpa chuan kan pasal thate kan chan ta vek maya hei ke ma thiam lo tak po ni apoi te zong ani aduap khai soka kan tran angai ta ni bungzar pasal thaten minron lukhung ma ge hian palai kanen tirwat angai je aron ti chuak ta tol maya chutiang taka an lalpa tlom melan mu chuan an khongai letling hle maya khon bol tele valupa te chuan tha an lo ti tlangin naktuk jing war triana khon bolupa to alhovin tlangwal pangate kal tur chuan ruam manna an siam tangut maya bungzar khuapo aral muang ta hle maya ral do to na chuan tlangwal alo chin chhia bik mi som te thlang chuakin uluk takin nun chan azir puile thina ahu hawa tran ho dante apoi mo zia hriin in buat saina akal pui mek zela heti mek la hian halkha poi pasal tha zamanga thi thule athat tu ral do to na ani ti chuan khotin mai chu adeng chuaki ani hial to mai chumi wang chuan bungzar kho po hian leido anei mele tariau mai le bungzar kho te po bolu chu alo hun chuan chung tin te chu bolu chu in an boi ve mam maya lo sul hon hun don to hian bungzar kho chuan si tlang lam palai an nei mek thunga si tlang khon bolupa tu ala chuan muang ban char mai hian lalpa in poi kan khoita sia mai thin hona po nei lovin in ngai dana sangber be sein kan ron thuk chuak ve roi mai ni ti in lal dulian thanga bungzar lalpa lam chu han hoya lalpa chuan kan chunga lal in rota chu mai po du tok lovin min chi bit par tumin in ron thok chuak le in khuaso ding chuak le to ngai lo turin kapasal thate ron tho chhuat tumin anin buat sai mek ania chuti laya in thupa choina mel kanan muthut mai chu ke marngot chuan thutlok na kasiam theilawani kapasal thate le ka khon bol tenen kan ngai tu ho photange ti in han changa khon bolupa to ala chuan lalpa hei kan lalpa chuan min ron kentira ti pa in thile dar tam tham tak mai hi aron phor chuaka lalpa chuan tunari chuan kala theiri lawang eng poni se tlango pa kan mi khwal te hi an thlenin tur han ko mula a han ti ngal zat maya lalpa chuan to alapula chuan zanlama kan lo sei ho photanga chumi nuwa chuan kan thutluk na zirin kan la in hriat tir le zok donia tunari chuan chol hadam phot ro ti in thatak chuan palai te chu alo chhona bungzar lal dulian thanga ina chuan zanre kham nu chuan pasal thatele khon bolu pate an kim nu chuan lalpa chuan ti hiana han soita sitlang lama tanga palai an nei thule thupa an ron choi thu chu a han soya anan soi khom nak nak nu chuan pasal tha hote po in chutiang ani chuan kan pom sak mai po athange atwar tu zok lo man ni le an lo ti clear lama chumi nu chuan tlanga pa chu si tlang palai te chu ko tirin in thupa choina chu kan pom sakang cheu ma se chu tiang ni lawa aru karala indon erlet le mo kan lam hoya siam in lek le ni ka chuan in khuaso ding chuak to ngai lo turin kan siam nge yang a han tia khon bolupa tu ala chuan lalpa ichunga kan lom lu to ke tuna china chuan in lam hoin siam kan lek to hau lawang ti ka soingam sakani tlangwal ti thampo kan nei to love ti pa in heite tal hi kan lalpa lom thu soina le in remna min pomsak ram dona ti pa chuan thile dar tam tham fe mai chu lal dulian thanga chu han pe a ti chuan si tlang khon bolu pa le tlangwal te chu atuk lama chuan hlim takin an hong ta hlomani bu seng zo to te po in ala zo velo te an hanin lom tler hloma chuti lai chuan pizza thua mi chuan an pa fe
zan ri ei hun don to puwa lo la ho theilo chumang ang takin lalpa hne na chuan atlan lut roi maya lalpa chuan eng thil nge ningai ti in alo chhon wata piza thuami chuan an pa bu chhek tun thleng puwa alo la hon lo thu le amang an thu chu han rila lalpa chuan e khai pi thuam mang ang reng reng su kan tlang walten an wazong don ya eng em ti lo tura ngai la alo tu sual palte po ni theya ti in alo trong thlamwana piza thom po chu anin lampan chuan rang takin alet le ta hala lalpa chuan tlang pa tlang walte han ko khom thoi mai te ti in a han tir hala tlang pa po chu rang taka chhuak ngalin tlang thom hria piang tlang walte chu lal tual zo la chuan an don tlim mur mai lalpa chuan heile tun thlengin piza thromi thiam pa powong taya tukin zinga chuak bu chhek tur chu alo la holo tlat maya tlang walten wangai ven ula thange tin walupa kai lina chu han mel zawa walupa kai lina chuan tam tak kal atul ri lo tura ngaila mi som thum vel chu thlang chuakin an ni ho chu engpo tok thei ini wangin in hriam fam kim la ula lungdwa in nga khomang ula ti in atrian tir ta hala tlang walte lungdo lama anin nga khom nu chuan powong tai te lo lam chu an pan ngal ta zar zar maya nu ma te chu uluk takin an han bi zung zunga khwa athim to wangin mei cherte an han buat saya thlam an han thlen chuan thlam chuat lai chuan powong taya lunei leba lo le treng mai chu an zuk mota nu ma chu an an chui zar zara mi panga vel nu ma ni ngai chuan an hria walupa chuan azan rum ruma chui ai chuan kholama ruang hi thlen photila naktuk wartriana kan thok chuak thazok donia ati ta kha chuan tlangwal hote po chui zui du viang ma se walupa thu chu nial du lem lovin kholama chuan ruang den an kir le ta vek hloma khwa an lu main walupa in lam kalmi pani chanchin lo bar hilma satorin a han tira khwa an lu chuan khami pui ho po an lo thindim kher hlom mai powong tai te lama la chuan piza thuami le afa te ho chu an trap de rang maya kholama tlangwal te po chuan powong tai ruang mok tur chuan an ron thok chuak boka ruang anin lama an thlen pui me zong piza thuami a khongai thla kher mai a tra hla chamte wang chuan mit tuit la lo ram po an om love lal in lama ve thung chuan pasal tha te le lalpa le a khon bol te chu an thindim hlom hle maya pasal thaten an nu tang chuan mi panga vel an ni thute sitlang khwalam an ni an rin lo thute nu hian chaklam apan ding ngar thu an soi ta boka ral do to na chuan ti hian ro man na kan siamage naktuk zinga kele kanau mi som te hian kan nu ma chu kan zuanga khoi khwa poni se kan lu khunge nge yang an thil ti man chu kan pe khopang a han tia lalle upate po chuan niro se an thil ti man chu in pengei turani an lo ti ve ta clear hloma nula tlangwal te chuan zan khuain an tlai war puya nu chui tur te ro chu zolbu ka ral do to na chuan a ko khoma naktuk jing wa triana kan chuakang fai sa po zan sari tla turtal kan pai theu doni o kan ral thuam fam kim ngen kan chuakanga engpo tok thei kan nia kan thil zirkha shareng ula tim khur takin kanin thlop lat zel donia mithi in lama zanlai ar khon thleng chu kan lan ve a thange chumi nuai ro chuan tlem tal kan mut sek lo chuan kan chawl tuk palenga ti in naw te chu han thrila walupa po chuan ral an thai wang chuan mithi in lama kal vek lo chuan an khoven himnan ral veng mi engmaw za chu an ruat ta hal boka zing wartriana chuan pasal tha te ho chu lungdwa chuan anin nga khomin an nu malam pan chuan an liam zui ta hala an nu ma chu uluk tak chuan anan chui ta zar zara thui tak an chui nu chuan lung chengo muna riam mun an sual na chu an zuk pota a ral do to na chuan tiru ta hiam ke ni po tuk chuan bot seila engtia thui nge kan la chui zel don a hriat lo wangin zanria tur po
bol kep ngal lo loila atrange kan fun mai don ya hantia tlangwal ho po an chet ngal sang sang mai an sare pai chu chhum ngalin an pe fel chuan man mo takin an ei tang hal sok soka chumi nuwa changel na chuan an cho te chu an fun le zung zunga malam pan chuan an kal le tangak ngat mai an nu chuila chu thup viau ma se ral do tona tan chuan achiang em mai si khothim don na ya chuan sulhluya hian an chuilu tareng maya khoi khoi mo chu an nai hle to ti zong hril hran an ngai lo kim phur tak chuan nu chu an han bi zui zela mol pong pakhatha chuan an chuan chhuale taka chuan ral do tona chuan sanglian nang kho han chuan te han tia sanglian a po chu thingkung sang deuh bera chuan rang takin alon chhong hal zung sungin an hmalo ka chuan kholian ve tak mai chu hmuta rang taka lo chukle watin ral do ton hanen nera chuan an mazon mol let liam luka khuan in zani borvel tur hi khwa ti in a hrilta ral do ton chuan helai hmuna hian kan cha phone te kha eita mai ila nu hian chu khwa chu apan tia chiang boka chulam pan chuan kan kal topang khwa a ero chuan do kulanen hian kan lutanga khodaya nangnin min lo ngak don ya leng nar ar khon thlengpo kan lo la let lo ni chuan tim khur takin in ron lut ve mai don ti in kalpa chuan an soi zung zunga khodai an thlen chuan ral do to na le do kula chuan khwa chu film khur takin an lut ta hala mi in noi thim lai zel bel chuan lal in omna zongin an tol pheita hriau hriau mai lalin noi an thlen phei chuan thom dim takin an tom taran maya lal le upa ho ti chu ngun takin an ngai thla ma se re tak an ngai thlak nu po chuan an hria du engma an la thei chuang lo an beidong man trap ti a chuan pakhat tong thom chuan an beng averta zarum mai chupa chuan kan poi pasal tha te chu milu pakhat an ron hona khoi khoi emo hi rol ralin an en thla ni nge in karing aron ti chuak ta lol maya midang chuan khoi kho nge diang o engwanga chu khwa chu en thla nge an ni don le hal kha poi ho hi keini lu seiten en hian in epreng mai hi kan nia keini khwala an sia khwa kan reng mai chu ania amang an thak te zong ani ti in an soi char chara chuti an tonglai chuan an poi pasal tha te po chu lal in chu an ron moi vele chia maya lalpa chuan e khai kan pasal tha te chu in rammo chu in va hlot ling om ve ti in alo chhon wara poi pasal tha jing an roi tu ber ni om tak o thum deuh mai chu lo tong chuakin an boi ve khopang le ralu pakhat chu kan hona a tho ni na chuan an khuwa so kan ram vekang an pasal tha ral do to na so kamu mai theilowa alu so ka du berani kan mu thei tak mai lova chuan midang lu kan hon tari zo kani a han ti char chara pasal tha ral do to na bungzar kho pasal tha kha moi ti in lalpa chuan alo zot let ngal wata ni kan pasal tha zama ngale a koite thisen man chu arul nge turani aron ti chuak le bulbul mai lalle khon bolu pate chuan pasal tha ral do to na chu an thena me mai zamanga atha thu po kha an the to boka an kho pani in kara chuan boina na men lo chu a chuak ngai don ti zong an hai mol lo chung zong zong ral do to na chuan hriat chuan a saphat maya do kul hne la chuan tirole lalin chu han lut lo lo tiang miang an ni panga ke ni pani po ni la kan tan engma an ni lo kan thian te po khan khwa an ron lu mai chu karing chuti lai chuan leng nar ar po a khuang ta thlia mai le pon lama tang chuan lalpa kan lo lu thei ngem ti lu sei a phoi dik tak chu lalin chhung atang chuan an theta lalpa chuan rang taka lo changin khwal thange khwal chia alo tinghal vara ral do to na chuan khuang lum khwa kan nia khwal pangjin satlia kan ni aron ti ta ka chuan lalpa chuan lut turin a han ti ta ral do to na te panghi chu lalin chhunga chuan an pen lu ta chak chak mai
lu sei pasal tha te pahni lalin chunga pen lu te chu an lo endu hle maya poi pasal tha te chuan ral do to na chu an shabik chuang lova an chan chin chu dar hle ma se a mel mu ero an la omme ulavani poi pasal tha an roi tu ber chuan khaya lu sei pasal tha te nen khwal khuwa kan riak ho don chu nia lalpa kanom chung chuan tuma mi khwal inei tur ani lo tin lalpa lam chu han hoya lalpa chuan pasal tha zangai te mi khwal tuma kan har ngai leinem khwal thanga te phei chu a han tilia poi pasal tha chuan khwal thange khwal chia i se sang thengot ngotami anin thuam dan atang hian khwal tha zong an ni lul lawang tia atong mek lai chuan ral do to na chuan lalpa in khuwa hian boina zonga local kan ni love ma se kan khopalu tantu te kan zong ani a han tirum almaya chu ze chong an lo be seilo ani ta poi ho po chu an tranghal atmaya an ni pahni lek mai le ngal lalle upa te po chuan thilom zia man thiam halin bongzar tlangwal te ani ngai chu an ring ta ngala poi pasal tha chuan chu in kho chuan runin to kelo alo ti ve ngal thunga run chu tok che love mi doi zep thil ti zok ani e mi in ring lo lai lo lama fe siam po nei lo an lo thata ten om hlom lutuk mai an nu kan ron chui ta zela an nu tang chuan poi mong hang ho nge an ni ti po kan chiange han ti le ngat maya poi pasal tha chuan khaya chu an nu ma chu engtin nge in chian thei viau le alo ti le sam pe ka ral do to na chuan a hai theilo poi mong hang ho nu chu han ni mila a ui vat vat zel a ron ti le ve ta sal mai lalpa chuan bo ruak chu adik ton lo ti hria in ngoi teu in local ha om sia han thu phot teu zute kan khon hawang chu mole a ron ti ta ma se chung pasal tha te chuan she om po in anam lo anin ring ru theu hloma poi pasal tha chuan na wale i tong du dan chu min va tham lok ve mole ke hi chung thil ti tuwa chuan min ring deuh em ni a han tia ral do to na chuan karing mai ani lo ka chiang khop mai a ron ti le zet chong poi pasal tha chu anui ta hok khok maya lo ni ta te reng po ni la nang ni pahni lek le ngal hian kumbia po la tam lo wang lai mang don chau in si hole ta mai mai ula a thange ngai nep ti hriat tak chuan a ron ti le ta heti lai hian an thian te chuan thom dim takin khwa an ron lu der to a lalin lama thom an hriat lampan chuan an ron tol phe ve zel boka ral do to na chuan poi pasal tha lau hian kan nung tol ngai lo a ron ti vin ve ta that mai an thom chu arin so te pawang chuan khotwal lampo chuan boina a chuak ngai don ti in lalin lampan chuan an ron kal huang huang mai poi pasal tha chuan nawa min thre chiang lo ni mo ke hi mang lian khu pakani ral lu hi ikum zat thok ka khai tong chu aron ti lai chuan ral do to na chuan enga ma ngai lo ti hriat che thian eng khup khup aponila katan chuan mi doi zep mu in ka mu thau thau che ati mek chuan mang lian khu pathin rim lu tuk in sum theilo chuan ral do to na chu chumbur tum chuan a han zuana ral do to na chuan ol samte mai hian lo tol son zawin mang lian khu pangal chu a han pet chawa mang lian khu pa chu chuat lai chuan a bok khup ta thlor mai chu anaw te chuan an lo mu chuan ral do to na chu an ron hwal te ti ngal der maya ma se do kola chuan pakhat chu ashoka alo rek ve ngalin a choi loka pakhat a nai ber to chu a han deng zui zop mai zong an tre ta tur mai chu mi te panhi chu an let dun top maya mi panhi lom te chuan ral do to na chu sa tum chuan an chem an ron phoi ta maya chu zong an thina turlam an pan mek hiani ral do to na chem te panhi chu aron dok chuak ngal zuka poi pasal tha panhi chu thing thin hokin an shrok chu an dom ta ngal chat maya do kulapo khan poi pasal tha mang lian khu pa chu alo tham tho ve mek boka chu thil chu arang te thut boka lalle upa te chuan kil khata lo in sa sengin
an lo ui pui tui lian thir ve top mai ni ral do to na chuan mang lian khupa bula kal mai pa chuan kalu khatan I chak veu tu ro hei itan chak em lu chu ibula hi ome ral do to na bongzar pasal tha I ma hian kadinge han ti mai zong in chunga ho te chu an phok ta ru hlom mai ral do to na an mu tum dan nen chuan a in person hle maya pabum ro tak pabalai tak ani an lo rin te lu nen tlangwala no pang tak wanglai mang tran tir chho tran mek ani si mang lian khu pa chuan chei le ka chet sola wang mai main min zuam ta viau ani mo milulak chem nen in ma chhuni la zong ti in aron choklet beta sal maya ral do to na chuan lalpa min ngai dam te ilal in chunga boina karon siam ta sia ti in thupa han choi le ri phota soizom le in zo fello lo atul tlat mai min lo hre thiam doni o ti in lalpa chu a han mel zawa lalpa po chuan arem ti hriat tir nan alu alo bung ngop ngawa ral do to na chuan lal tual zo la ngai son kan ching felang lalin chu hi zong a zo e mai ti in a chuak zui ta hala do kula po chuan mang lian khu pa chu aron chom chuak zui ve hala ral do to na thian ho po aruk chuan an lo in zar phar vek to mai ral do to na bok chuan lalpa itlang wal te hi me pui han che tir te tina han ge na lalpa po chuan katlang wal te u me pui han che pal te u an kho pani boina ni a an du chu ti ka phal sake aron ti ta a chu vele tlang wal te chuan me pui chu an che mel ta lo mai lal tual zola chuan ral do to na mang lian khu pa chu anin ma chon taran maya heti lai hian do kulan mi pahni a the thluk te kha an ron tho chuak to a an ho to pa le lu se pasal tra in ma chon te an mu chuan an nunglama chuan tolin an ho to pa in an helo chuan ral do to na le do kula chu ka hlum ngai tum chuan om mun an lo khwar ve sok sawa mang lian khu pa chuan a ma tlang wala no pang tak zamang le akoi te tuk zal ngai tu chu mina mai ani lo tur zia chu amit ngein a mutoa lalin chunga khan atuan ran zia le a chem te vom thiam zia po ria ma se milulak chem aman lai lammu hek lo le a zuam em mai ni tlangwal kan pasal tha te chen man chu irul nge anga yang ka chem hian mi hring ti sa adu te mai ni o thisen cha khian ka chem hi a phi ruai mai thin ilu mai ni lo iban le ike itaksa ka chandar vekang ti in avo ta chur maya ral do to na chuan ngai nep ti hriat tak hian tlangwal pakhat ne na chuan tlangwal khalai thingbung kha minan pete heng poi ho hi chu chemlek po angai lo ve alo ti dai thunga tlangwal po chuan thatakin alo pe ve mai poka mang lian khu pa chu a thin rim kher mai le chutiang taka ngai nep tu chu latong ngai hek lo le khanglang che chuan le iduan hu khale ti pa chuan a chem chu aron vai chuak ta phut maya ral do to na chuan lo pir san zo pa chuan thingbung chuan among tama awak sak toit maya mang dian khu pa po akat ngal nuk mai ron hoilet le in naw cha hai I han ti dan mai chu ti le a chem chu aron bilik ngal pot pota ral do to na po chuan thingbung chuan alo dang per zel maya chumi pa chuan mang lian khu pachal chu awa khong le zau thin ani mang lian khu pathin rim to si asat fu thei thei box si lo sa fu anekin achala chuan thing fak adong le nol box si achal ni se apong lol to a heti lai hian bungzar wal rol te chuan an tom na tang chuan kiltang te chu an lo mel kwal ve reng boka mang lian khu pa chuan abe dan thak thutin azuang zoka chumi rola angong chok tum chu se sualta ral do to na chu malama chuan lumlu thutin mang lian khu pa zuang kanglai chu akere ka manin aphile thut maya mang lian khu pa po chuat leibar hong chuan atla bok thor tamai ral do to na chuan la du tok mai lo chuan mang lian khu pa ke chu manin
leivuak nan chuan a han hmang ta te reng ani kha arita tuar mai thisen ni se aron bota hokhok maya mang lian khupa ko chung lam a khoi ti hriat takhian aka tang chuan thisen aron bo hokhok mai chutale a chem chu phoin a ngong chu chok zok maya chumi rol deuh tho chuan chengrang pahni aron puak rol ngal thot mai an chak deuh tang chuan poi pasal tha pahni chu tual zara chuan an ron hlom thlanuk maya khotwal tlangwal te lem hi puite chu an hoi hai hlom ker mai le chutale kil tina tang chuan bung zar wal rol te chu an ron pen chuak ta hloma chu zet chong an phok hru mai ral do to na chuan heng poi te hian in khuwa lal an thot nge zong ani mela tu na china chuan lal an thot zui to lawang kele ka pasal tha som te hian an khuwa kan ram vek to na ni in zathum chuang po lo ni ro sek sek kan ma hian an ding zong u tangem kan en chin do na ni aron ti ta chek chek mai lal le upa te chuan ral do to thu soi an riat chuan an thian do na an chak chele in sual an thiam ziate an chet ran ziate an mu khan midang ho po chu an tot hlel om hle ang ti chu an ring thiam ngal mai renga lalpa chu lo ding chhuakin bung zarwal rol te u in chunga hian bat kan wa han nga tak em heng poi te hian hun rei takata kan khu hian op to a kan tal chuak theilo chu ni in mabak chu hlen mol ro han lo ting molong chu chu ti ani lo suan kan khu hian kan tuar don sia atul chuan katlangwal te hian an zui veang chu aron ti ta ral do to na ero chuan lalpa kan lo me nang ni le zel chu har sana siam bel chu kan du love chu baka kanau tenen hian kan tok via wani irem ti ero chuan zanin chumin mi khwal mai la kan ti dewani nak tok zinga kan chuak zui le mayang aron ti ta lalpa chuan rem ti te reng mai in du dana ni chuan ma se in vai khan ha zu te ron in photula in hriat tur tam tak kam keu tur cheu po kanei mai theine ti in lalin chunga lu tur chuan a han soma chumi pa chuan lalpa chuan atlangwal tan hena poi pasal tha te ruang kha phum bung hal vek ro ti in a han thril zuya ral do to na te po anaw te nen chuan poi pasal tha ral thuam te chu khomin an vai mai chuan lalin chung lama chuan an pen lut ta lama ole khazong kha tun tumatana pasal tha ral do to na bung kuana kan ron da theite chu ani le ta e